kum sang khat zakwa somriat pakhat ania Israel si pai bang ta Yosi Jeans Park chu Bolivia South America lama zinin adventure lam ngaina tak ani awang chuan khovel mun sang sang nuam timi ania hetlai hmuna po hian inti thoveng mai tura kaltum ani longa asin lai chuan Yosi chuan school teacher pakhat Marcus Stem hi atonga ani po long manga hansin veiwa chu nuam ati ve hle adventure lam ngaina ve ta chu inkom nel nan hun an du reilo atopa phei chuan sin kong so dun sel chu an ti thlu thei ta ani long manga an sin kong an so nuin ram hnuai lama camping nana mun rem lai tu te chu an zong thuaya an mu nuwa ten te chu an siam sok sokin ram hnuai lama chuan engtin tin emo an king tlave thei mai ram hnuai lama an ne vele ta nge munidon ni Yosi le Marcus te chuan chu khuwa a an bazar lun ve tak hi an vatlo le chutlai hmuna chuan Marcus chuan thian hlui hi aton pha nge chu pa chu Kevin ni in tang lon mi le photographer ania South America a tang zong chu alon chuak vek toang ti tur velani chuti mek lain Yosi pon mei chelam alo mel bi nge ni turani mei che pakhat nen hian anin tong ve a anin mu tira tanga in nel ngal chotin zana chuan an han ti ve mela ten lama chuan an la riak dun sui atuk lama Yosi Marcus le Kevin te chu Bolivia a khopui pakhat la pa santi hmuna hian an kala reilo te chunga tan chau an han chol ha dam nan in te chu an han lua hori chuti an bungruate an hanin no lu ve rok nuwa Yosi chu bazar lama bok kalin chuti a hmun moina te a thlir dau lai chuan Austria lama a thian pakhat Carl hi a hmuta hlol mai chuti a thian hlui anin hmule ta chu a hlimpo an hlim hle a ti dun melin Carl chuan thalak pakhat ron mu tir pa chuan Amazon ram hnuaya type chikhat chengan hmu chua thu chu Yosi a ron shil chutlai hmuna chuan Carl chu luilama rangka chak zongin alo fe chuak towa chutlai Amazon ram hnuai le lui moina zuna chuan alo wai ngal nap mai chu ram hnuaya an ram chua lai te chu Yosi a han hmu tira Carl chuan Amazon lama local ve tur le chung tribe an ti Toromona tribe te chu ron hu ve ngei turin alo du hle chung tribe ho chu ro phum ro kol tu an lo ni nge Yosi po chu a thian pa som na chuan alo dek ngal sar mai in lama a let le vele a thian dang te chu a som thuaya kalman dollar som nga chau an choi tur thu te an kalani ngat chuan rangka chak tam tak nena an hole thei thu a shil rangka chak thom an hriat ta ka chuan midang te po chuan an lo a men ta thlap mai man mo takin an hanin siam soka an bung ruama mo turang an khung fel nuwa thlona mang chuan arangin an thlok chuak ngal an phur em wangin an lo thlok chak deuh te po anima na an tum mun chu karlova an thleng thuaya Yosi le a thian te chu chol man an ni lo Amazon rainforest chung chu an rap chanta atir lama chuan an thil zon tur le rangka chak ringot an ril ruwa alana wang chuan a hlimpo an hlim hle ma se an malama lo thleng tur ero pa chau lo chuan shelo thui takan kal nuwa zan po alo thleng thuaya ria buk turte an siam nuwa meite chu chemin chutlai hmuna zan mut chin sai rel mai chu an ti thluri taphot ni chu liamin zan hun chu an mangral zela an kaldon chau emo tilain Amazon rainforest an lu atang khan ni thum lai mai alo liam le man Marcus chu chau to hle in ake chu akalna lama a hliam vek towa chu chuan ake pen ati muana wangin akong sheber Carl chu an hlat to sot hle an thian pathum chau chuan ramro pui an thleng lovang ti a hriat awang chuan Marcus chuan thei patopin Carl chu a han au chiama ma se a au thom chuan a thian te beng alo kheivel mai chu ni in Kevin chuan a au alo hne to em awang chuan alo kam khatlak chutia be vai tak le lau taka anom lai chuan an kianga hnim buk chu alaron chezui hetiang ram hnuai anga hi chuan ram sahlau om tak ton thei reng ani ti chu shilnon ngai lovin an sheve kar boxi an mang chu a ang ve chanta ama ero chu an vane ya siamin
bong pulek alo niya rilruwa sa kailan laya bong alo nile ta chu an thopo aveng ve hok takang an chien pa Carl chu an hlat deuh to awang chuan an le thuaya atopa Carl po chu va phatange nge in an jin kong chu an chun som le thuai reilo te hnuwa asaria ma santi hi an vatlenga akianga luya chuan an taksa te hanti fain a khomi le sa te ne na hanin kom nel nan chuan rei an mamo lo zan lama anin ti hlimna te chu an han chim ve a an khowai lo sia le zu thami te chu an han tem ve hlak atuk po lo thleng le to in anilina anile ta a Marcus po chuan a ke hliam te a en kol dam deuh hnuwa chu khwa chu an chuasan le thuaya lui nar lama chuan an han chol khomuang ri chumi pa chuan an kal chan ber rangka chak zong tur chuan an bur ngal char char afang an ti deuh nge ni ram hnuai lama bok an kong an thak le thuaya an han hoi kwal vel chuan zong pakhat thingkunga lo pakai zor zor hi mu in Carl chuan zong sa ei achak dewaniang asilai phorin zong chu akap thlata top mai chutia sa siam tur po an nei ta ga chuan Christmas ruai the tur ang deuh hian zanria kil hun po an ngak hlel takher mai meya asa chu ro in a min ta mo tia an han eya Carl chu ram vachal nge zong sa chu tui ti taka ai lain midang te ero chuan ei an lo har sak le a an luak te chu a pon sok lek lek ninga lai mai alo liam le ta buai na ngai bok Marcus chu adin hunin sualam aron pan le ta ka wang chuan malam pan ain cholnan chuan hun an mang nem ta sok lek lek mai Marcus po chuan a ke hliam na taka wang chuan a thiante ati khotlai mai ti chu alo hre thiam ve a ma se han let le ngot don se kong thui fe a zo let le chu angai ti a hriat ve karawang chuan malam pan ve ri zel chu atum le ri phot atu khua alo var vele Marcus chuan ati muan fo chuan an tum raman thleng har don lutuk ti an hriatin engtin nge nu fual bik lova malam apan ve thayang ti chu an han soi ho nak nak mi pakhat thu ai chuan mi tam tak thurel khom chuan ngai dan thar apian chu tir thinang bokin ngai dan thar chu an ron phor chuak thei ta hlau mai mep te chu an han ena manrua an mu rem chan ang manga long siam mai chu a fin thla kan ring tatlat an thei ang chuan long chu an han siama akar fung tur te chu an han sui lo ti chuan zoi muangin luya chuan an nor thlata a kenat wanga muang chan po om tabik lo chuan tuya an zin kong chu an chun zom ta sel atir lama chuan tluang takin an long chu an kar ve sela ma se rei lo te a lui khau na lai chu an thleng tatlat Carl chuan a han en wanga tui khau tak paltlang chu a ol ai don lo ti a hriat awangin man mo takin vaw kam lama in kar tur ti a hrilin a thian te nen chuan an hanin kar le tangat ngat chuti lain yosi Marcus le Kevin te tan chuan an voi khat ton na te po ani awang chuan Carl thuzom chu an lo har sat le an du lo chung tui phone chuan aron nuai ta shep mai an hanin kar ve ngat nuwa theile theilovin vaw kam lam chu an thleng thei hrama an long chu chua san sapin Carl chu a thian te tlo lu tu ka wang le a thin siat ve shim awang chuan alom lo tak zet vaw kam lama lo om tura a hril nuwa ram hnuai lama chuan saka tur zongin a kalsan thuai an thian pa chu du aya a rei ta ka wang chuan yosi chuan ram hnuai lam chu a pan ve thuaya a piklai awa thlen chuan Carl chuan asilai chu alo met per ve chia nim buk karvel chu lo kapin yosi po chu a fu teu hle an thian hawa ram hnuai an kaltir phat atang khan ram sachi khat chegor an ti chuan se tumin alo hel ve reng hi alo nia chu Carl chuan alo sheve kar ram hnuai lama an hna an zo hnuwa vaw kam lama bok an kal le a ta chuan Kevin le Carl chu an thu ain hu hlei thei talo Carl chu a boss berang maya a chet fo awang te chuan angai thei to lo hle a hnung zuya omrenga pe to lo awang chuan anin tension mai chu angai ta ani Carl le Marcus chu ram hnuai zo in an kal zela chuti lain Kevin le yosi te chu luilama an la om thung anin tension ma khan Carl chuan yosi hne na San Pedro an ti
lui luang chak tak chu paltlang lo turin alo hril chiang le a chutlai hmun chu tu man lo tling taka paltlang thei an la om lo an thu a hran tak tlatawanga anin chen hran alo ngai taka chuan ram hnuai le lui lama chuan anin chen hranga Marcus ero chuan a thian te zom ve a du zok ti hriat tak chuan a kalliam hma in a thir zui vong mai nima sela chu Marcus le Carl te dama an hmu nun ber na tur alo ni ta ti reng an shelo hemini a tang hian Carl le Marcus te chuan ram hnuai chua san thei to lovin voi khat ma mu ani le to lo ani chuti mek lain Kevin le Yosi te po chu anin kar ngat nuwa San Pedro anti tui phone chak lutuk mai omna chu an thleng hlol mai atira Carl soikha adik zia an la shedon chau tui chu a khau hle a mihring tha manga anin kar ngot mai song an tha an seng thlon mai chau ani tui phone paltlang tur chuan thilmak an mamo to le tumpo ni se an tan khuwa atlai zota an long chu tui phone in anuai meka an du na lam berpo an pan hlei thei lo laya tui luan lo zonga kal lo tum phei chu mi a an ni lo poin an fing vak lo tina aniang atopa phei chuan tuya an tlata nge a an thi mai dona alan lain vaneina an lama aron changle ta hlau ni turani lunglian tak lo om luak maya chuan an hanin hamtang shama an mani ayarit fe po alen lop thei lain Kevin chuan vaw kam lama leu kaya tum thu le Yosi chu chandan tur aron ngai tua ve vat tur thu aron soi ta phong mai vaw kam ka thlen ve le nim hrui fei tak kalak thei nan chem kha iron vom phei don nia ti te chuan ala hril ta deu ti chuan Kevin chuan avon na lung chu a thla ta a awana ya siam chuan eng tin emo vaw kam chu a thleng thei ta hlau mai ma se Yosi ero a tha hrui nein a thin tangang lo avon na chu alo thla pala tuya chuan pil ngal bor ron lang le in ani po lung pakhata hian ain vuan tang le shama thei patop chu a han hleu ve ngat nuwa vaw kam chu a thleng ve thei ta hlol mai tui phone in anuai shepa wanga chaw le in thei lo chuan han vak thema a thian pa Kevin chu a han au thin ma se chu tiang ram re rui le vot taka chuan chang tu reng atong thei meu lo a thian pa zong buai renga huna man hlan chuan Karlova khuapo aron thim le chanta zana lo thlen po chuan a thian pa Kevin a chin chang reng chu hriat turin ala om theilo chu zan khovot le thim taka chuan mania huna man mai chu angai pha ta ani rukna alo thlen chuan Yosi chuan a sin kong chu ama maya azo alo ngai ta a ne enga mozat engma ei mu mal to lo chu arila tramin atak sa po achak to lo hle chutia chaw ti hriat taka akal pe chon lai chuan theira hi amuta hlau mai chu thei chu atui nge tui lo ti po ngai tu man ani to lo aka alu thei to phot chu azon mai chu angai ta ani theilo tur chuan thinga lonin ma se rul mu thut awang chuan atla chiang hle a rul wang mai ero chuan beidon tum lo bur voi khat han lon non le sakin rul chu lung hian a chut chora a tha nuwa theipo chu apum ruaka a no thlave thei ta sham zana chuan khuwa avo thei em wanga ria buka sual fatangai ti hria in thingchang le nim mang te chuan a thiamang tokin a han siam ve soka a siam zo nuwa a han mut ha cholwang lai chuan angai tuan na lama mu anei tatlat restaurant pakhata hian lo omin chutlai hmuna eitur tui tak te chu a ei don chia tia Yosi chu aron har sok mai rel tram to nen awi om du fu angle atuk zinga chuan mol top lovin ram hnuai chu san ngei tum chuan akal chuak thuaya lungmun cheng chekar zoa akal lai chuan achal chu alo pongwa mai ti chu a hmuwa mak deuh main achunga chuan thil che ni om tak hi azu khoi fu thei atira chuan ngai that lo na anei lem lo awangin ti hian lo pong ve mai ro se ti ni om fashion hian a en liam ri mai zan po chu alo thleng thuaya Yosi chuan churam nuai khofot tak nuaya chuan zan mutte han tumin a thla po amuang ve ta deuh tia thla ni om tak hi ala muzui apia dewa chuan a thian pa Marcus kha alo ding ran maya Yosi chuan a eng chu vatin a chun thuaya ma se Marcus chu
anu ma po chui tur om lo hian abole tawang wang mai ani mu suala nei ti to nak laya abul vela hnim buk te chu ramsa ron che tur ni om tak hian aron chele ang lop lopa tuna chuan bong pu ti lam khachu ani to lo sakei ngei chu alawin lar ta hlol mai le chu vele yosi chuan a gas canister chu achu thuaya mei chu a hal al ta hlua sakei po in mei a hlo awang chuan a kalson ve thei ta sham atuk zing alo thlen po chuan mason zai ala rel thei mol lo chu takara achal pong chu a ma zong ai alana em zuya che a khoi fu chen bok nen zai hon chin chu a du ta tlat a han zai hon chuan le arin lo deuh main pangang ni om tak hi ano dowa chuan aron tlavial top mai tuna chuan achal pong po azia ve hok tawang chu man mu angai ti hria in chuan a kong zong chuan akal chuak le thuaya ril tram taka akal lai chuan kong laka eng sawa ber emoni tui hi a mu hlol mai han siam vak dan om lo awang chuan chu tui chu alongin a ei mi a satui nai tak ni lo ma sela apum no puar theina ani chuan aka a no lut mi mai ani chutia tram nem a ei nuwa kal le thuain thui po ala kal lowang tia chuan tu emo lo tom na hnu nimro manga bu kan lo siam hi a mule hlol alom ve man kher nen a chunga ero ei turemo thil tangkai tak char tur om zui lem lo chumi hnuwa a om na chin chang hre chiang turin a mep chu a han keule ang lop lopa chuti rualin a tak sa chak to lo chu thushan thui tak a kal na le nongin a ke a chia reng awang chuan a ke chunna ati to tak zet ama ero chu in enkol na mai tur om lova malampan top mai chu adu thlan tur nei chun ani re atak sa vote mei manga a han in ai lum deuh hnu chuan pong abo lo nan luizo chu atum le ta chuti mek lain a thian pa Kevin po kha wa nei thlak takin alo la dam chuaka vau kama hian lo let bal main chutlai hmuna chengte chuan Kevin an ron mu rual chuan kho chung lama an hruai thuai aron that chuale hnuwa rang taka an khua a an thu nei tu lian ho chu mu thuain a thian pa yosi ram hnuai lama a chin hriat lova abo thu chu a hrila Kevin chuan a thian pa chu tiang mai maya phatsan ngot chu ala tum ho lo ram hnuai lama po yosi chuan hun rei tak thom dang reng a hriat to lo hnuin thona thlok thom a shevele ta hlo mai le chu thlona chuan Kevin kha alo chuanga yosi zong chuan an lo thok chuak ve mek yosi chuan a kot sen lar thatak chu an hmu theinan han vai lop lopa chunglama ero yosi a hnu ma chete po an lo hmu thei tlat lo thlona chu a thlok sang bok nen thingbuk kara mi hring zu mu chat chu thil har tak po ani veyang van lama an beidon hnuwa Kevin chuan leilam apan le thuaya chutlai hmuna sanghaman tu chu hmuin longmanga a thian pa yosi zon na chu tran le fat atum ani chu pa chon yosi chu kar ni zet abo to ti alo hriat rual chuan a thi to ngei arina wang chuan Kevin chu alo puidu lok lo nge a ma se Kevin chuan ati tral wang chuan aril rusak lutuk po anem ve ta deu chu baka Kevin chuan long man a pek tur thu a hrilta ka chuan chu pa po chuan nial boy zui to lem lovin rem alo ti ngal thlap yosi po chuan thona ain mu tir thei tak lo hnu phei chuan a beidong to le a chutia beidong taka amun soi nap lai chuan thom a hrele tatlat zoi muangin ava ve phei thema ava mu nak chuan meiche pakhat lo trap ker hi lo nei in chutlai Amazon ram chunga lo cheng ve hi alo ni nge yosi mu rual chuan lau takin atlan che thuai ma se yosi chuan lo om ani lo ti ain hriat tir nuwa in kom ngei ta phianin trong in sheton lo ma sela eng tin emo anin beve thei zel an pani chuan ram hnuai chu an zo zela atir chuan yosi chuan mi hring a han hule ringot thei chu a oi lo lek ring hlel dewin chu nu chu awa khoi thul atak ngei alo ni boxi tlem chuan a kho harna po azia ve deu atuk lama chuan an kalfe nuwa rurana be khua an ti chu an thleng trep ti po an hre thei to yosi chu a chau to ema wangin tiang tel lo chuan akal pai chon to maya a beidon to ema wang le
adin muntonin azir lo awanga aril rubuai chuan meichia chu trulo taka avin phale ringot chumi zan chuan an pahnia hanmudun thanin chhun lama a hau chiama wanga ain thiam lo le deuh chuan meichia chu hnem nan ti in avakwa na pa chutia meichia han kwale thei chu nuam viau don emoti lain yosi chuan thil mu anei le tatlat mai adin hunin sualam apan tul tulawang chuan thil ni lo pui pui te chu a mu pha ta fo mai ani atuk lama yosi chu meichetel to lo chuan a pen chuak le a chau to emawang chuan thil mu chu a ma ayana sa zokin ala neita deu deu khoi hinge alem ti le atak tak chu thliar sang thiam lo khopin a chau to hial mani chau po boi to nak lain chet dum thuk tak maya hian ala talud zui tal chu tumin a han bei fan fana chau sa nen reilo te a yosi chu amut lu thuai reivak lova yosi chu aron har le a chung deuh loka thingzar te tak te mu chuan theile theilovin han ban chok choka atha shui nei zong zong som khomin chu chir duma tang chu nain pot chuak le thei ta hlo mai a chuwa thei awang chuan ril ruti thoven lam chu alan phalo yosi chu a chau tak zeta aril tram hle in chir duma atal chuan alama ala chau bel le ta ngala leya chuan amuzoi reng ringot mai ani thi mai po poitilova a omto nuwa bei seina thar pele turin chong thom a sheta tlat mai le lui omna lam atanga ron chuak ani ti a hriat rual chuan theile theilovin a han bok fakang chok choka a thlengvat lawani chuan an kalbo manang ti po a hlau hle luilam apan na chuan ma ason hlei thei tak lova chuan idea du omlo zet mai aron nei yosi chuan thingkung pakhata taiwang lo wak nuai hi a hmuwa theile theilova akora hli nuwa chung taiwang te chu ain se tir le ta shrep ana ti chu tre chiamin chauti lam alang to lo akal hian akal zot to mai zoi nak chunga vaukam awathen chuan atuama phei chu a hmu chuang lo a tha shui song song a man ral to awang le beidon na thipuin a chemna sak to emawang chuan chet po a che peimeu to lova lui kianga chuan alet tabal mai zana lo thlen chuan satel pakhat hian aron tlowa thil nungdang pakhat te ma mu tur om talo chu satel ringot po chuan athla alo muan tak zet chan chu ani po chu ain ring to lova beidong takin athi hun a ngak top to atuka chuan a thian pa lola song ve ngat tu yosi chu tui khau takawang chuan an chol ria tui khau lu tu ka wanga an thil ton ala hriat ve karawang chuan chutlai mun chu an thlen top chin ti po a hret chiang le chuti mek lain yosi po aron meng pe chok choka a handa chuwa chuan le a thian pa kevin chu a hmuta hlol mai let le mai an lo tum to awang chuan yosi chuan a han au thin ma se orol chuwa tu reng alo nei ta ho lo a theyanga chak chuan a han bok vak pheya kevin te po chu an liam man trep tia engemo mol tu a om tatlat ta niang chu voi khat a top nan a han hoilet le chu ta le a thian pa yosi bal tak le tak sadang bal to maya loading reng chu a hmuta man mo takin an long an herlet le wat kevin chu hoilet lo ngat se zong a poi khopang le vau kam lama an long an nga nuwa a thian pa yosi chu avakwa ngal chota kaltura chakna reng anei to lo awang chuan kevin chuan longa choi lutin kho omna lam an pan pui le ta ani atopa yosi chuan kho chung arap le theita a mi puite po chuan kar ni zet ram hnuaya adam thei chu mak an te in tuar chel an lo ti ve hle an din hunin sialam apan hnu chuan kevin le yosi te chuan an chenna la pas lam an pan le ta a kar le marcus te lo let le hun chu ngakin ma se an ni ero an ron ho ve to lo an chin chang hriat zoi tur pakhat ma aum to lova an thil to na wang chuan lunglu le rangkachak khovel ho sakna tam tak ai chuan nunna lo hlun zia chu an hriat thiam pha ta ani